Engwangin nge Russia in Ukraine run. Ukraine le Russia hi ram in chenoman ni ti chu kan shachau anga February ni somni pali sang ni somni pani khan Russia chuan Ukraine ram chunga asipei te atir luta sipei thachakna mangin Ukraine ram hi lak tumin abei tawak mai ani ram pani te hi inbiak rem tuma voitam tak an chut khom nuwa inberem hlei theilavin kumtam tak nuwa Europa indona rap thlak per chu achuak ta zoka he in runa hiya mitam tak abara khai hle ani kumsang kha zathuma changdei to khan Ukraine le Russia in kara boina lo om to in anin rem hlei theilawa meidei vel hun lai Kevin Ras changa in chan ani Kevin Ras ram hi changzelin cave tu na Ukraine ko pui hi Kevin Ras ko pui lo ni chin ani a Moscow ero Kevin Ras ram bung khat ani ami pui te hi slave dia shiat ani a chu tu na Russia le Ukraine thla tu te hi anni kumsang kha zakwa som pasaria Russian leader Tsar Nicholas panina lalna chu pei thla in hemi kuma vek hian ro rel na thar the Soviet Union chu din chan anita ani Ukraine lam chuan Soviet Union a hian tel andu lawa ma se Ukraine lam ro rel tu te thunei na chu hne chu in Ukrainian Soviet Socialist Republic chu allowing ta a atoi zong in Ukraine chu Russia lalna hnuaya thin an ni kumsang kha zakwa somkwa pakhata Soviet Union alo tluk chat khan Ukraine chu a independent in Ukraine chu Soviet hun laya anral thuam da khom te chu Russia ne na kumsang kha zakwa somkwa pali khan a pe a Moscow lam ve thung chuan Ukraine security le a sarkar in rebel na chu za sak a intiam ve thung ani memorandum chu Budapest a heng horam Belarus UK US le Kazakhstan ten an sign nan bok ani atoi zong in hantar langila kumsang ni som pathum khan Viktor Yanukovych Ukraine president atlan thlantlin ani a ama hi Moscow lam on mi ni in corruption ate aming chle a Viktor Yanukovych chuan Ukraine ram chu Russia lakarin omdu in EU trade deal assign du lawa chutia assign du lo chu Ukraine mi puite ati thin rim hle an president chu ram phatsan tu anga in na satakin du lo na an lantir ta a chu an du lo na lantir chu Euro maiden ani mi puite chuan president Yanukovych chu a president ni na achanga bang turin an nora February sang ni som pathum khan president ni na achangin pe thak ani a Russia a atlan cheta ani kumsang ni som palia Ukraine chimlam ram Crimea a Russia in asipei te le ral thuam te tir lutin abei chiam meya amai ro chu Russia lam chuan Ukraine sarkar laka in lak shan du tu te kan pui mei chau ani ti in anin chal ve thung ani Crimea hi kumsang ka zakwa somnga pali Soviet leader Nikita Khrushchev chuan Ukraine apea achan chu Nikita Khrushchev chuan Ukraine le Russia in kara in una na thazok athlen arin wang ani kumsang ka zakwa somkwa pakhata Ukraine alo independent khan Crimea chu wazomin Crimea chu special autonomy pek ani a Moscow chuan Crimea special autonomy ni na chu za sak atiam ve thung Eastern Ukraine lama chuan sarkar atangin in lak shandu an lo chuak ve thunga July ni som pasari sang ni som pali khan mi zan hi som kwa paria chuan na thlona chu Ukraine ram chaklama cheng helpol te chuan an kap thla a Ukraine sipei te chuan helpol ho chu noi chimi tumin na satakin an beya in lak shandu tu te chu tolkir tir theima se Russian sipei te chuan helpol te chu an champui ta ve thung he in ngirngho na hi top turin Russia Ukraine le khotlang ho te chuan imbiak na anneya chu imbiak na chu Minsk Accord ani kumsang ni som pali khan avoi khatnan an sign ta a Russian le Ukraine te chuan in rem na siamin Russian le Ukraine te chuan in ka haya an sipei te hnukir turin in rem na a hian ming an sign nan ani Ukraine chuan hel ho omna in thlan na om theinan an pum ngai boka kumriat nuwa chuan Minsk Accord chu an le implement lo fo Ukraine ram hi boy rengin chaklama hel ho chu an lo do ve ranga hel ho chuan ram ni la in an thu nuaya da in ro andrela chung te tu Donetsk and Luhansk an pani soinan hian Donbas region anti Putin-an chuan NATO changzel tur le Ukraine NATO member ani mei tur chu adu lo hle ani enge NATO chu alampum chuan North Atlantic Treaty Organization ani a NATO ina tumber chu democratic hum hima a member te le politics le sipei thachak na lama hum him ani
kumsang khat zakwa somli pakwa a khan din ni in Belgium, Canada, Denmark, France, Ireland, Italy, Luxembourg, Netherlands, Norway, Portugal, UK le US te chu a founding member an ni a anwa ram chen khat Greece, Turkey, West Germany le Spain chuan Cold War hun lai an zom ve le boka ram som panga lai in anwa an zom bel le ani Ukraine chuan NATO zom adila chu thil chu Putin chuan adu lo hle a chan nia lang ber chu Ukraine in NATO azom chuan siprei chakna lama US le Europe azomanga Ukraine chu Russia melma ani theidon wang ani February sangni somni pani khan Putin chuan Ukrainian le Russia te hi unaw kan ni ati a kan unaw te hi au pazo kan ni na angin kan en kol tur ani ati a hei hi Ukraine mi pui tam tak chuan am pum pui lawa an President Volodymyr Zelensky lamchangin Ukraine chu rem na an du a atul chuan atop thleng kan beyang ti chu an pum pui na le an chan mun ani Putin a hian anin unaw na chetur chu adu lo hle a NATO azom vei chuan anin unaw na hi chethei ani ve reng bok Putin a chuan Ukraine chu runin an rampum chu la katuba Ukraine mi le sa te chuan thei top chuain an lo do le be bok ani Russia mi puite lampo mi tam takin indo du lo na hi an lantir ve bok ani history han chui le zwai ila Ukraine hi kum tam tak chung kum sa ka zakwa somkwa pakhat ma phei kha chuan Russia na hnuaya mun ruka chena mun khalsel chu Russian an ni a mun thuma chena mun khalsel chuan Russian chong an mangbok Putin a chuan hun malama chuan nam khat kan ni ati chu adika chu an chan mun ani reng bok ani History chuan kumsang kha zasari khan Russian leader Catherine the Great chuan Ukraine chu Russia culturein thla ka tuma kula te chuan Russian chong an in zertira kumsang kha zaria ta phei chuan Ukraine chong chu ben hial ani kumsang kha zakwa somthum chuan Ukraine rama chamna sataka tla a mi makto duai chuang te mewin nun na an chana chu ta tak chuan Russian mi tam tak Ukraine hian lutin an in beng bela Russian mi tam tak Ukraine an chan ani Putin a chuan Russian le Ukraine hi nam khat kan ni ati na chu Ukraine mi za zela somsari te chuan he ngei dan hi an pom lova 72% chuan Russia chu antana hlo oma an ngaya 32.3% Ukrainian te chuan Russia dolet an in huama 67% Ukrainian te chuan EU zoman dua 59% chuan NATO member ni an du bok Ukraine President Volodymyr hi kumsang ni sompakwa President ni na cherchana Zelensky chuan Russia in Eastern Ukraine aron be chu waisen takin na do dala atop thlengan be tur thu apuang ani kan video te min lo thlir sakchin awangin lom thu kan soya kan video te hi khongaya min lo like saka min lo subscribe sak ngal bok turin kan nge na chu kan lome